President, Upa Committee lo sawm ang. Le Chairman in hruai tak ang sawi tak ang khan inkhawm tan lo hun ta a. Hmasa berin lai huna tukin hun lo awm takah hian Pathian hming lama hun serh hmang tura tih ka nihnaah hian hmasain lawmthu kan sawi a. Amaherawhchu hun serh tawi te kan hmang dawn a nia, rei ka hmang dawn lo tih ka sawi duh a. Amaherawhchu hun serh kan hman chhungin ka ngen duh chu a. Reilo te ni a dawn a, amaherawh chu kan nun vawng tha ila, kan rilru Pathian lam hawi tir ila, insirhranna hun tawi te kan zain tuna i lo neih nghal ang u. Pathian chibai bukin a thu thianghlim i ngaithla ang u. Psalm 600. Lalpa chu fak rawh u. Lalpa chu a that em avangin lawmthu hrilh rawh u. Ngila nei kum khua si a, tunge Lalpa thil tih ropui zia hi sawi thei anga a fak awmzia hril seng ang le? Englai pawha dik taka awm a, thil tha ti thintute chu an ni hlauh e. Englai pawha Pathian tana rinawm a, A tana thil tha titute chu an ni hlawh e tih a ni a, a lo awm hlen he thu hi ka rilru a awm a, kan vaiin Krista zuitu kan ni a, a laka rinawm thin kan ni a, kan hun kal tawhah khan Pathian lakah kan lo rinawm tawh thin a, kan hun kal leh zel turah pawh Pathian tan i rinawm zel ang u tiin kan insawm ni se. Pathian a thu kan chhiar kan zat tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hruai thin tu. Nangin nizana kan mut hlan te khan tun huna helai hma inkhawm te hi min lo vawng reng a. Dawngin zingin i siam ropui tak hmang turin kan nunna chu min hruai sak a. I thatna leh khawngaihna kan la chan zel avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian, tunah hian i hma kan lo kun a, i hnenah kan rawn inkhawm a. Ngaihdam kan ngaihna lai piangah te min ngaidam la, tin i laka lawmna chang hremi ni turin nangin I Thlarau Thianghlim i min pawl la kan duh e kan sawm che ni. Vawiinah ni lengin kan zahin min hruai la. Khawngaih takin Lalpa, kan nun kan vawn that theih nan kan thinlung hi min venpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Khati chin kha hun kan hman tur chin chu a ni e. Kan hun serh hmangtu hmun thlahrung lutuk mah mah a ni e. Pawh ni se tunah hian kan programme angin kan kal zel ang a, thusawi State Day of Prayer Committee atangin minute 10. An rawn kal em aw? Lo sawm ang. Aw, i an rawn kal lo a nih chuan vawiinah thu ngaihnawm tak kan ngaithla dawn a. Thusawi turin Pu TBC Lalvenchhunga, mla Adviser to CM kan sawm anga hun a ngai inrem lem lovin duh tawkin han sawi teh se lo sawm ang. Pu Chairman, kan President te helai hmuna kan hruaitu vawinia lo kal khawm te, In zavai in chibai ka bu ka cheu. Vawinia thu han sawi tur hi tam em em mai hi awmin ka hria, kum khat han sorkar ve takah chuan amaherawh chu selected Deuh hlekin a ngaihthlak zawr zawr kan thiam theihna turin leh kan hmachhawp te, kan hmabak te leh insiam thatna tur kan la hmabak nia ka hriat ve te vawiinniah hian rawn chhawp chhuah ka han tum a ni a. A ngaihthlak dan pawh kan lo thiam ang a, party anga sawrkarna kan lo chan takah hian, Mipui sorkar kan tia kha vawiin thlengin he zpm party hian a la ngai pawimawh hle in ka hria a. A hmasa bera ka han sawi duh chu zpm avang hian kan ram electoral politics hi a danglam a ni tih hi ka sawi duh a. Politics kan lo thlir ve thin dan, kan lo sawi ve thin dan te, a theih loh a harsa tia kan hriat te, inthlanna hmun hrang hranga a sum leh pai leh therhlo hmanga kan campaign te, inthlan result a han chhuak a ruai nen, sa nen, zu nen, Khang zawng zawngah khan tun tum VC inthlan election zawh takah hian Zoram hian danglamna a hmu niin ka hria. Chu chu party hruaitute, kan workers te zawng zawng te thawh ho na rah niin ka hria. Zpm hi enge an danglam bikna tia mipuiin min zawh thinna. Social media te kan lo hmu thin a, an danglam chuang lo ve, an ni aiin an chhe an ti a kha. A chhanna fiah tawi fel tha kan neih hmasak bera chu electoral processes ah inthlan leh a vuak vetah tun hmain kan lo thianghlim ta a, hei hi zpm party in Zoram politics a kan thaw hlawk ber zing ami niin ka hria a. Kan theihnghilh palh ka hlau a, a hmasa ber atan keimahni hi miin min sawi hian awi chin tawk hi kan la nei lo a, kan zei lohna hi lang thin a, chungah chuan enge ni mi min sawi tam zawkah hianin a ni awm mang take han tih thut kan chin hian han sawifiah chiam te kan han tum a, sawifiah chiam a ngai lo a, kan mita kan hmuh theih reng, kan chhe vela kan hmuh theih reng, election nia kan han vak vela. Polling booth hrang hrang te kan han en a, mla ah pawh tlem chu la awm. Tun hma VC inthlan te kan hmuh phei chuan VC candidate mal pawhin an sum sen an han sawi te kan hre ve thin a, Local Council member ten inthlan an sum sen an sawi te kan hre ve thin a. Tun dinhmunah chuan khang zawng zawng kha thianghlim leh felfai em em in in um ngai emaw tlai dar li dar nga thlenga a Enge ni, thian Zahova tawm tlat ko chhuah ngai ang chi te maw? Khatiang kha kan tawng lo niin ka hria a, kan bial bikah phei chuan tlai lamah Sairang lamah ka chhuk a, khar a nih hnu thlengin a nih rualin Sairang dinthar ka thleng tawk a, kan rawn chho a, phun chawngah an la zo lo va, kan thutpui ngar ngar a, an khung khawm te rangva mualah kan rawn chho leh a, kan nghak ngar ngar a, result puan chhiar thlengin kan awm a, khanga kan han awmna vo ah eng nge ni kan han thlir khan rangva mual leh phun chawng te kan bial ngei pawh mi ten sawi thin mahsela danglamna hmuhin ka inhria a, chu chu bial hrang hrangah pawh a ni bawkin ka hria a, hei hi kan chhuan ngam tur zpm in danglamna kan thlen a ni tih hi mipuite hnenah hian fiah leh zual a. Enge ni kan puan zar a tha hle in ka hria, enge danglam bikna min tih chuan inthlan vuak vet a fel fai. Hei hi a lang chiang em em a ni. A dawt leh ah chuan enga tinge zpm chu an va che tha si lo ve a, sorkar kal ta chuan ruling hianin 70% ten la a tih tek khawlai an au a, kan hmu reng a. Inthlan kan analyse a kan han sawi hian kan duh chin lai te data leh statistics kan la chhuak a, mipui hnenah kan duh danin kan puang zar thin a. Sanghnih 15 te, 20 te, hnih nga VCLC election te, 2014, 23 a keimahni 18, 23 a keimahni mla general election te kan thlir chuan Congress sorkar ina 2013 December ah khan seat 34 lawih an lak tum khan. Mnf kha tlem te kan tia kan fiamthu naah khan a tak takah chuan han en ula an vote percentage inthlauhna kha Zoram puma vote an hmuh kha a intluk thuak a ni. Chutiang bawkin Sanghnih 19 ah pawh khan thlir leh ta ila mnf leh Congress inthlauhna kha 2% awr a ni. Chutiang karah chuan vote an hmu tha thin a kan ti a, a ruling leh ling lo kha tlemin a inthlau thin kan ti thin a nih kha seat ah te. Mahse tak takah chuan an vote share a kha an en ula mipui duhthlanna kha a danglam tam ngai lo a ni. Mla, VC kan tih zawng zawngah khan Amaherawh chu zpm chu kum 2018 atangin thlir ta ula, kan vote share punna hi a zuan tak meuh meuhin a zuang a, Council te la tam lo tawk lo nia kan hriatna bialah pawh hian han en mah ula, a vote share ah chuan kan chak deuh vek a ni. Chumi chuanin a hrilh chian em em chu kan bialah khuan inthlan hma khan Council pakhat mah kan nei ve lo a ni. VC pathum, Local Council 11 kan nei a, khawiah mah sorkarna kan siam ve lo a ni. A member ang zawng pawhin Council chhungah hian member pathum kan nei ve tawk a, VC ah pakhat kan nei ve a, chutiang chu kan dinhmun a ni. Mahse vawiin ni ah chuan 47 laih kan chak tawh a ni. A vote share ang te phei chuan a hma aiin vawiin nia sorkarna kan siam lohna biala kan in draw kan tihna pawh hian party pahnih hian min khan lo em em a ni. Hmun hnih kan chak lo ve na awm chhung pawh beihrawn kan nihna vang a ni a. Mi tam takin an sawi a, ruling lai ni si, a VC ah kum khat hma leka inthlan heti khawpin a tla hniam an ti a, a tla hniam reng reng lo a kan vote share hi. Amaherawh chu inenfiah ngai kan neih pawh a awm ve ang. Party naupang kan nihna ah hian thiam tawk lohna kan nei ang. Candidate selection ah te, campaign na ah te, kan tawktar ah te pawh a ni ang. Chutiangah chuan tiam chi kan nih lohna hian mi tam tak hi chu tlemin a pawt hnung ve deuh niin kan hria a. Kan bial chhung ngeiah te pawh ziak ngeia min tiam tir an tum a, inpek vek an tum a, intiam ai chuan intiam lo a sorkar loh kha kan la thlang a ni. A intiam loh hian mipui mamawh hi kan hre tur a ni a. Party workers te nena kan thawh hona ah, Council te nena kan thawh hona ah kha khan hma min sawn pui tih hi kan pawm a ngai em em a ni. A dawt leh ah chuan tunlaia an khel lar em em airport chungchang tawi te hi politicize a nih takah hian kan sawi lang lem lo va. Sorkarna kan siam hnu hian ka ngawi thei khawp mai a, ha mi pawn bei nasa a, thu ka sawi ngai lo a, ka interview ngai bawk hek lo a, a press hma thu ber thin a kha ka thu ta ngai bawk hek lo a, hna kan thawk a, hruaitute hna min tuk ang kha kan thawk mai thin a, zpm ah hian a a nuam hi ka ti khawp mai a, kan hnathawh dan leh kan kalphung hrang hrang han thlirin chutiang kara tun hnaia kan sawi uar ber ber te leh kan opponent tena min beihna lian ber ber te hi ka lo ngaithla ve thin a zan laiah te a a then hi chu han chhan chu chak awm duh khawp mai a, amaherawh chu beiseina an la nei ve miau avangin a Beiseina nung nei lo tawp party hi kan opponent an ni ang tih hi hlauhawm a, chuvang chuan beiseina chhete kan lakah pawh an la nei ve ringawt pawh hi an lawmpui awm ka ti a. Vawinia airport chungchang kan hlan tura hi thu kal mek a ni a, zirchianna nena beih a ni a, chumi hnuah pawh vawinia hian naktuka hlan mai tur emaw han ti pawl te a. Lengpui airport hi tam tak sawi dan hi chuan An ak daih anga an hawn daih dawn emaw hi kan ti deuhin ka hre thin a, thlawhna kan neih chhun te kan han tia nei tawh dawn lo ang thawthang ten kan han sawi a, thil tam tak sawi ka tum lo a, kan sawi duh zawk a chu a zirchiang tute sorkarin chairman a min ruat angin theihpatawp kan chhuah a, sorkar department hrang hranga secretary lian te commissioner te A law lam an ni emaw, legal lam an ni emaw, a revenue lam an ni emaw, planning lamah te, finance ah te an tel kim vek a ni. Chung mite chuan ngaihdan hrang hrang neiin kan han zir chiang a, kan zir chianna sorkar ah kan theh luh a, sorkarin hei hi lo bawh zui teh u a tih khan kan hna hmasa ber chu tu hi nge hrehawm deuh enge an ngaihdan, Sorkar min fuih theih dan an nei em tih kha a ni a. Chutiang mi zingah chuan kan airport kum sawm zet lo enkawl tawhtu Wing Commander Pu JLL Hmingliana hi kan Pu Joy-a hi DO letter kan thawn hmasa ber a ni. Chutah chuan kan zirchianna kan thawn a, heti zawng hian kal ta ila ngaihdan i nei em, eng hi nge tha i tih tih kan zawt thlap a ni. Chuta min chhanna chu paragraph hnih lek te hi ni a. Airport kan enkawl zawh loh thu in bul atana a tawpna ah chuan AAI in a draft MOU an nei ang hi Indian Air Force atang hian nei ve phawt rawh u tih kha thurawn min pek chhun a ni. Chu a thurawn anga kan kal mek lai chuan a ni lo zawngin media hrang hrangah te min han sawi ta a. Ani piah lamah hian kan Wing Commander senior zawk dangte Tin, tun hnaia la pension leh serving lai te pawh khatiang khan kan rawn nasa em em a, a nih theih dan tur tihah hian he sorkar ina hma a lakna hi party dang pawhin an pawm a, ruling an nih loh vang mai niin a lang a. Vawinia ka han sawi tlem te kan tih duh chu vawiina min beitute leh source a kan hman ber mai a ngei pawh hi a ngaihdan kan la a ngaihdan min pe lo a ni. Sorkarna, Sorkarin airport chungchanga ngaihdan min hrilh tura official a kan ngenna ah pawh heti zawng hian kal rawh u min kawhhmuh thei chu Air Force hnen atang hian agreement draft hi dil chhuak phawt ula uluk deuha ngaihtuah tur a ni tih zawng kha kan dawn a ni. Chutiang a nih mek lai chuan keimahni ina kan hriat tul em em a ka han hriat lai bik a awm a, chu chu airport Khutia hlan tumna emaw khatiang a han ni laia heti khawpa min beitute hian media ah dawt an la sawi duh zel hi vawinia pawh hianin a ri chhuak turah pawh ka ngai a, pawi pawh ka ti lo a, sawi nuam pawh a ni lo va. Kum sang ni sawm pakhatah vawinia Air Force hnena hlan duh lotute hian A develop leh zelna tur atan Air Force an awm chuan blast pen an tia, concrete building an siam anga thlawhna atan a him lo va tia an sawi vak vak a kha. Kum 2011 ah Congress sorkar khan a khar 32.66 a zau. Kan airport chhungah khuan blast pen aircraft fighter thu rukna tur a lo pe fel vek tawh a ni. 2012 ah hma an lak har avangin Kumbigram Airport Station Chief hnenah lehkha thawn lehin a lehkha ah pawh Honourable Chief Minister rem tihna in tih inziak vek thlap a ni. Hma in la har lutuk a, DGCA ah permit in nei ve phawt a ngai a, hma rawn la ro an la ti deuh deuh a ni. Chutih chhung zawng chuan Air Force hnena an ram pek hnuh kir a nih thu an sawi kha khawiah mah ziak a hmuh tur a awm lo va. An cancel lehna hmasa ber chu 2019 August thla ah mnf sorkar khan in hman tangkai lo avangin tih changtlun kan duh e tiin an cancel ta chauh zawk a ni. Vawinia Congress party in a thei patawpa min beihna hi dawt muhlum a ni tih ka sawi duh a ni. Keini chuan khang kha pakhat mah kan la pe lo leh nghal a. A dawt leh ah chuan mnf sorkar te kan Chief Secretary kal chhuak ta te ngei pawhin kan Chief Minister dawt sawi hial a rawn puhna an inkawmna te pawh ka lo thlir ve a. Khang kha kan thlir chuan Chief Minister thusawi kha thu dik a ni a. Official an inbiakna ka bia a tihna zawng zawng kha kan hai a kan hmu zo lo. AI nena Mizoram sorkar inbiakna kan hmu zo lo. Chutih mek lai erawh chuan thupek thu indawrna an official a kal zel a. AAI zawk hian 2022 ah Mizoram sorkar hnenah agreement draft a rawn pe hlawl leh mai a. Chumi erawh chu hmalakna awm hman lovin tikhan kan sorkar ve ta a. Sorkar hmasa kal ta te pahnih duh thu tha nia an hriat a kha a tha thei ang berin kan chhunzawm chauh a ni. Hei hi zpm sorkarin a duh amaka hmalakna a neih a ni lo va. Sorkar kal tawh te hmalakna a bawh zuina a tha ber thei angem tih a ni. Pakhatna hei hi ka zawh duh chu AAI nen hian inbiakna hi la kal ang chu a ni a. Nimin piah inrini tlaiah an rawn thleng a, Home Secretary Union a rawn thleng a, kan hre vekin ka ring a. Khatah khan AAI leh Air Force ho ten an rawn um chho va, kan dinna la ngai reng a ni. A chhan eng a ti nge kan tih chuan vawinia party mipui kalkhawm te hian hria ula ka duh chu. AAI hi an dinna ngaiah la ding reng a, company a nia, non-tribal a ni. Company a nia, tribal a ni lo a ni. Amaherawh chu kum 2004 kha daih tawh khan mnf sorkar hmasa ah khan draft MOU hi an lo nei tawh bawk a, chu MOU a an thil demand ngai kha an la sawhsawn miah lo a ni. An thar leh ah pawh hian a chip chiar ta deuh e tih chauh a ni a, chuta an duh ang hian vawinia ka duh lo titute hian an remti angem tih hi chiang taka sawi lan kan duhna chu AAI hian airport ram leh chhehvel zawng zawng khu A thlawnin an ti satliah a ni lo va, permanent ownership an duh ni. Chu chu kan ram hian permanent ownership hi non-tribal kutah hian kan pe thiang lo. Chumi kan pek dawn chuan Inner Line Regulation kan pai a ngai a, Mizoram Land Revenue Act kan nei a ngai a, chutiang chuan tam takin lease pawn an duh thei lo a ni. Chutianga kan ram hlan hi an rem ti reng em? Company dang dang ten ram rawn lei duh ta sela, he ram hi min rawn chhuhsak zo ta sela sum nei neiin chutah chuan mawh an la ngam ngem tih hi ka zawhna a ni. Keini chuan kan pawm thei lo a ni kha mi a kha. Zofate himna tur, he Zoram himna tur ngaihtuah chunga kan tih a ni a. A dawt leh ah chuan hun lo kal leh zel tura airport hi Mamawh ram mamawh belh a neih a neih hunah chuan Mizoram sorkarin a lei zawng zawng a ti fel anga a thlawn bawkin engkim permanent bawkin min pe leh ang an ti a ni. Kha pawha kan pawm thei lo a ni. A pathum lehnaah chuan AAI min pektu ka tangin a duh hun hunah midang a partner pui emaw private hnenah a hralh chhawng thei anga Mizoram sorkar a inrawlh thei tawh lovang an ti a ni. AAI hnena pek chu private hnena pek nen a inang reng. Eng nge chhan kan tih chuan tun 2022 vawinia kan Governor zawm tak ngei a hi Aviation Minister a nih lai khan Indian Civil Aviation Authority hianin Civil Aviation Ministry hianin a hlawk lo emai tiin Airport 25 zet hi private hnena pe lui turin a ti a. Kum nga chhungin chung zingah chuan kan thenawm ram kan aw kan sawi ve ziah International Airport Agartala Airport pawh khu a tel a ni. Chutiang a lo thlen hunah chuan state in sawi kan nei ve thei tawh dawn lo a. Tunah hian la sela naktuk tuk leh lawkah khatiang private company ho hnenah khan inhlawk lo ang nge hnenah hian hral ro ti ta sela. Kan sorkar emaw mipuite hian sawi kan nei ve thei tawh dawn lo a ni. Chu chu kan phal rai phalem tih kha a ni ta a ni. A dangte chu thu dang ala ni. Engkim a thlawnin lo pe ta ila kum 10, 20 hnuah mihring chuangte lo tam ve deuhin traffic lo pung sela. Chutih hunah chuan profit sharing kan duh ve tiin kan ngiat belh ta a ni. Tunah chuan a la chawi belh a, a chawi belh chhung chu lo inenkawl rawh se. Amaherawh chu kum 20, 30 hnuah hlawk hun lo nei ta si sela, khatiang kha pawm ta ila. A hlawkna kha Mizoram hneh mipui hnenah min hlan chhawng ve phalem, a sharing pattern kan dila kha min pek theih loh thu in min chhang a ni. Chutiang zawng zawng dawr zui zel company pakhat kha sorkar hian a ba hran lo va, indo a lo thlen hunah tih ringawt mai mipui kan han dawi te. Hetiang mentality kan nei a hi kan sorkar hian draft MOU a draft mek chauh a ni a, Zofate himna tur lo leh he ram pawl dal thei thil agreement hi a sign dawn lo. Hei hi mipuiten kan chian em em a ngai a, vawinia kan la duh loh chhan an duh ang an draft a kan pawm loh chhan atang hian a chiangin ka hria a, kan ram tana him zawk, hlawk zawk bawk siin. Air Force nena tuna kan interim a kan sawi ho na hei hi in pawm em tia kan ziah a, an pawm chin atang hian en ta ila. A hlawkna zawng zawng kan la tel dawn ni. Revenue lut zawng zawng kan kutah la lut dawn ni. Chung zinga rawn lut lo, route navigation frequency charge an tih te, landing charge an tih te vawiin khawn kan ta ni chuang lo. AI in an chang vek a ni. Chung sawi hluam hluam chuan kan chanpual min pe lo an te an enkawl reng sia kum 20 chhung ka chhuhsak an tum an thei bik si lo va. ZPM hi min lo hmu sang awk ngawt mai ka ti a, khang zawng zawng thawk leh khat a ti thei vek turah hian min ngai ta bik nge tih kha ngaihtuahna a awm thei ang a. Khang zawng zawnga kha ngaihtuahna lian deuh kan hman chuan kan hmalam hun a ngai a. Kan hma lama kan tu leh fate lo thleng turte tana airport hi tih bo tum a ni reng reng lo a, tih changtlun tum a ni zawk tih lai hi kan hrilhfiah ngai a ni. Tuna kan tum ang hian kal theih ni ta sela, pawm tlap ta sela, runway chu tunah kan sorkar ngei kan han upgrade leh ngaih phah ta a, thlawhna a tum thei dawn tawh si lo va, vaibel chhe sawmriat zet mai kan han dah belh leh ta a ni. Khawi train-a kan meet ang? Han ngaihtuah chin mah ula, vaibel chhe 230 an hloh an tih an hman ral sawina tur an hriat loh lai khan kan airport runway pawh an repair thei lo a, an upgrade thei lo a, kan thlawhna lian rawn tum ve te pawh 80% bak an tum theih loh lai a, a rin an phurh theih tawh loh lai a. Vawinia mipui tena engvaiin nge mi za phur tur aiah mi sawmriatin zaman kan chawi kher na chhan? Khang zawng zawng tih bo tuma hmalakna tih changtlun tumna zawk a ni tih kan hrethiam duh lo lui erawh hi chu kan ṭan ve deuh a ngai. A hlan dawn tihna a ni lo a, a pe dawn tihna pawh a ni lo a, agreement a ni. Tin pakhat leh an sawi chiang em em kan hriat tura chu Kumbhigram te Silchar te kan sawi thin a, Pune te pawh nia nga, Hyderabad te pawh nia nga, Tezpur te, Jorhat te, maw Bagdogra te, Indian Air Force in airport heti zat a enkawl a, kan buai a hlauhawm, civil mi kan chep an ti thin a, chep pawh ni se awm tak a nia, mahse chepna lai sawi tur erawh chu an hre lo a, chep pawh ni se awm tak a ni, ka han tih chhan chu engati nge? Chep na tur chu Air Force Airport ah khan civil mi in va inkulh ve tlat a, Air Force ta a ni tlat a. Mizoram nen hian en ang lo hrim hrim a, keini chu kan ta, kan rama Air Force ho helai chin te hi enkawl ro kan tih chauh a ni. A bakah khan rawn tel thiang lo hrim hrim a ni. A inthlau lutuk mi state leh mi airport a Air Force ta an va tlawm leh keini rama tuna kan tih tum dan anga runway hi 55 PCN te la in upgrade anga instrument landing system a hi category one atangin two C ah tal in upgrade anga maw a landing facility zawng zawng tha zawk engkim Devor min upgrade sak anga nangmahni khawl in danga kan tih zawng zawng a kha a bak zawng chuan chanve chu runway piah lam zawng chauh kha a ni. He lamah thuneihna pakhat man nei thei lo a. Tin, scheduling pawh thlaruk hmaa kan sawifiahna kan Congress Vice President in a rawn sawifiah lehna kha in lo thlir chuan thlaruk hma siam a nia, airport in an duh chin zawng Air Force in an hau anga bak te ah civil mi min pe ang ten han te thu dik lang chiang sa reng lang awm em em ta chu. Heng schedule flight kan tih ho reh reh hi DGCA website ah khan en ula mahni phone atang pawh khan a lang vek a ni. Winter leh summer schedule hi a thlawhna number nen a tum hun tur nen a awm vek a ni. Chu chu airport tinah hian watch hours an te an thaw theih rei zawng a awm a ni. Lengpuiah khuan night landing te kan duh anga tih eng ang mahsela an thei dawn lo a. Nimin piah lawka Air Force hoin a Dornier aircraft an rawn ken luh khan tlai dar nga dar ruk zan dar riat thleng kha watch hours extension an dil a, chu pawh harsa takin state sorkarin a zu tihsak a ni. Chumi awmzia chu watch hours enge kan tih chuan airport a an duty theih chhung a thlawhna runway ah kha chu bo lo mahse a mihring lo enkawltu tura khan ngai a ni, security te, air traffic te, ground management te, khang zawng zawng kha Lengpui airport khu tunah khuan Zing dar kual leh chanve atanga tlai dar li chauh a ni. Chutiang bawk chuan Indian Air Force hian la ta sela sunrise to sunset a ni, zing ni chhuah atanga tlai ti tlak thleng a ni. A watch hour sa phei chu sei sa daih zawk zawk tun atangin khang zawng zawng ngaihtuahna famkim seng tel lova mipui dawi kan tumna hi Airport chungchangah hian khami tawi te a kha kan hriat tlan theuh a, thil dang sawi duah chu hei Assembly ah ten pu lut leh nghal a private resolution in kan la sawi ho turah pawh ngai ta ila, sawifiah chiam pawh tulin ka hre lo a, thil nih dan phung kan Chief Minister in a sawi kha a lang chiang em em a ni tih lai kha pawm thei ila ka duh a, he sorkar hian Air Force kut a hlan a tum lo. Kan hruaitute hmalakna hi keini chuan kan ring tawk a ni tih hi kan tan chhan ni thei se ka duh tak meuh a ni. A dawt lehah chuan kan hma lawkah session kan han tan leh dawn ta a. A point number one a ka sawi kha zpm hian eng hmasawnna nge min thlen tih lai hi ni. Zpm party kan nih ve hrim hrim avanga kan inthlana kan hmasawn dan te chu kan sawi tawh a. Zpm party inthlanna a chuh ve hrim hrim avanga party dangte insiam thatna pawh kan sawi tawh a. Chak thiam dan te, chak loh thiam dan te maw? Ran tal dur dur a khawtlang hraia sum hek thei ang ber maia inthlan kan buaipui thin a kiam tak dan te a zawng a za chuan ni vek lo mahse kan sawi tawh. Amaherawhchu rorelna kan chanchinah hian kan Minister te hi platform an hmu tlem a, an buai tlang em em mai a, an thawhrah hi kan tel chho mek dawn ni pawhin a lang a, chungte chu tlem tlem han sawi kan duh a. He sorkarah hian enge hma kan sawnpui viauna, eng hi nge kan hlawkpui viauna tih hi min zawh thin avangin ngun deuh hlekin ngaithla ta ila. Austerity measure kan han ti a, chutah chuan sorkar department hrang hrang te sum leh pai hman dan kawngah budget kan present dawn a, a rawn lang nghal dawn a ni. He sorkar ina year of consolidation a siamah hian inrenchemna kha chu a peng pakhat chauh a ni a, year of consolidation kan tia austerity measure kan lak piah lamah khan insawh ngheh kum a ni. Department hrang hrang insawh nghehna te, Department amalgamation han suihkhawm te, han suihfin te, khang kha eng nge nghawng kan tih chuan tun hma chuan Service Association hrang hrang ngam lo sawrkar kan hrawn tawh thin a, NGO hrang hrang ngam lo sawrkar kan tawng tawh thin. Mahse tun sawrkarah chuan khang NGO te kha sawrkarin an ngaihdan la thiamin mipui tana tha nia hriat ngamah chuan a tawn ngam ta a. Chung hlawkna chu vawinia hian mipui ten zpm a rinna an nghah deuh deuh chhan pakhat zinga lian ber niin ka hria a. Sum leh pai hmasawnna hi kan sawi zing tawh a, sum leh pai lo lam hmasawnna hi kan sawi duh a. Chu chu eng nge kan tih chuan PWD kawng chungchanga kan hmasawnna. Kawng chungchangah hian kan khawih hnem hman viau mai a kan Minister ho hian. Vawiin ni thlenga an khawih baka hi Aizawl khawpui phei hi chu hei fur hma hian an zawh deuh vek hman ka han ring hial a. Chutiang khawp chuan kan Chief Minister leh kan PWD Minister te thaw ho na a tha a, Pathian zarah sum leh pai ngawr ngawrah chuan hma chu kan sawn viau. Thla tawpa hlawh pek theih zel pawh kan la inbeisei rih. A dang ngaihtuah tur hi tam lutuk a, party dangin a department dangin a an hmasawnna ken ve hre lo lek anga kan awmna laiah hian DPNAR ringawtin a hmasawnna te UDNPA ina reform a ken tel avangin vaibel chhe zathum kan dawng tawh a ni. UDNPA department in kum khat chhunga reform target min pek an thawh that em avangin vaibel chhe zathum a sum pawh 100% kan dawng nghal a ni. Chumi dawt leh ah chuan tuna ti ngai em em a chu tuna Service Review Committee kan han din dawn a, September ah office memorandum a chhuak a, December thlengin Service Review, Departmental Review kan nei a, la din lo an la awm a ni. Khang sorkar hmalakna kha party in kan rawn hriatpui thin lo a, chhuak a te hi report te hi kan innei tawn lo ni hian ka hria. An han ti tan anga, April ah sitting an han nei tan anga, Fundamental Rule 56 J hmangin sorkar hnathawk thei hlei thei lo te ban a han tul anga, chutah chuan kan tan rual a ngai a ni. Sorkar hnathawk thei lo, kal thei lo na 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 rui reng a kha sorkarin chawm reng hi kan ba lo. Chu rorelna administrative reform rawn ken kawhna bulpui chu kha zawk kha a ni. Chung hmalakna sorkarin a nei tur te chu kan hriat a ngai a. Service Review Committee na han en anga kum 30 chuang service tawh, kum 50 kum a tling tawh bawk si. Performance chhia a zawna tum thum nei chu ban an han tul ang a, court ah pawh an kal nuai nuai ang. Modi sorkar hian mi sang dawn a ban tawh tum an la chak lo. Dan a awm a ni, dan a ken kawng a mak a, kalphung dik a kan kal phawt kha a ngai a ni. Chumi ni loh chuanin kan sawi zawng zawng, kan thlan tui zawng zawng. Chhun zana chaw ei lo a miin a kan rian a mahni in chhuahsan a thla tel tel kan chamna khan awmzia nei dawn lo. He ram chhan chhuak tur chuan administrative reform atanga bul kan tan a ngai. Financial reform pawh theih chin chinah kalpui mek a ni. Hma pawn sawnpui kan finance minister hmalakna pawh fakawm em em a. Tunah hian public debt ah ringawt pawh hianin GP pawisa ang khat 200 sawmnga chuang An chhuah tawh a ni Finance Department hian kum danga vaibel chhe 200 300 an inchuh luih luih thin a, hming sign ngai, sawipui neih ngai ang chi te. Enga tinge heng te hi K deposit te kan chhuah kan tih chuan Interest bearing a ni. Public account a GP fund lut te phei chu compound interest a la ni zui a nia. Khatiang sorkar in a bat tul kha awmzia nei lo a, market borrowings atanga kan puk kha a pung a tlem daih zawk a ni. Financial management ah hma kan sawn kan ti a, kuminah phei chuan kum hmasa aiin kum kal laiah kan puk tlem a, kuminah phei chuan budget a rawn chhuak anga in kan puk tlem leh bawk anga, amaherawhchu kan budget a la pung dawn lo. Engati nge kan tih chuan fiscal correction kan nei angai, kan sum leh pai dinhmun kan lo inham puarna kha kan tih thep leh phawt loh chuan kan hmasawnna a lang dawn lo. Kumin i zpm sorkar budget tak tak hmasa ber tur a ni. A ruangam a lang anga mi pawhin min chirh thei ang. Amaherawhchu kan hotute thutlukna leh hmalakna hi a huaisen thlak em em a, a party ang pawhin nghawng a nei lian dawn ni. A chhan chu kan sum deh chhuah ni lo pui vaibel chhe singna dawn dawn kan saw avang khan sum kha kan puk tam theih vak phah vak vak ta a. Khang sum kan puk tam theih avang khan helama kan hna kan hnam chhiah a. Ongoing project za tel a awm a sang tel khang kha kan zo hlei thei lo a ni. Kum sawm chhunga nuaih sawm ngam an han sak zawh loh te kan nei teh reng a nia. Kum nga chhunga ah nuaih 28 man zawh loh te kan la nei a nia. A rapthlak lutuk kha tiang kha tam lutuk a ni. Kan department chanpual kan te kan inhauh bik em em a, sorkar hmasa kan sawi angin PMJVK ah te pawh theihpa tawpin an invulh kan tih ang chi kha. Tunah pawh Tribal Affairs ah te sawi dawn ta ila ka la hre teuh. Kan Minister ten chang lutuk, mahse vawi leh khata han tih thut kha har ve ni. Sorkarin Administrative Reform Department hrang hrangah a kalpui mek a hi lo thlir zau deuh ang u. Khawi lamah nge kan sawi ang khan PWD ni maw, Power a ni emaw, Solar Rooftop piah lamah tuna investment lian a tih lehna turah te, tuna Cyclone Rimal a pekah te, khatiang zawng zawngah khan power a te pawh transformer ringawta pawh hi heti zat thlak leh thlak mek leh thlak tur lei rawn thleng leh mek tur a la tam a. Kan transmission system upgradation an tih zawng zawng te kan sorkar hianin a contract ngawr ngawr lam piah lamah mipui hnem hnanna tur tui supply, tui pek, a system, electric supply, a transformer, A continuity zawng zawng kha a ngaihtuah tel a, kawng pawh ni se khawnge pawimawh khawnge pawimawh lo a thliar a, chung chu hmachhawp a nei mek a. Kan Minister te hi hmuh an lo har a, an lo thinchhe deuh a nih pawhin i i hrethiam ang u. A chhan chu kan han hmu phak ve viai viai a kan Minister te hnathawh dan hi a hahthlak a ni. Nilenga meeting a topic hrang hrang te han nei a, kan han zir a, kan han tihpui ve a, a decision siamtu tana lu haithlak tur zia kha kan hrethiamin ka ring a. Keini chu decision siamtu pawh kan ni pha ve chuang lo va, amaherawh chu an hnathawh leh an hmachhawp te kan va hmuhpui khan a hau tak a ni. Kan supply minister hmalakna avang hian kuminah hian vai bel chhe 20 ngawtin budget kan save bawk a ni. Kha thil ringawt pawh khan old age pension, tar pension a cheng 10,000 a let sawm a kan tih pun hi a daih pha var var a. Kan sem zai a ni, sorkar in a hup bet a ni lo, a hman lehna lamah kha kan kawng atana hman dana te kha kan hriat thiam a ngai a. Old age pension atana kan tihah hian lo ngaihtuah mah lo, tunah December thleng kan han pe leh dawn a, Central hian June thla thleng chauh a la pe nia. Chuti chung chuan Christmas hma khan state sum zawng zawngin October thleng an pe vek thei a ni kan Finance Minister zarah. Tunah chuan Central sum hma kher a ngai lo ve. Samagra in a rawn pek thei lo pawn rawn dil mai ro state sumin kan lo pe phawt ang e. NHM staff te hlawh nei lo tur pawh Minister hnenah kan Chief Minister in e rawn dil ro state sum kan lo pe ang e. Hlawh hnathawktu chuan hlawh hmu tur a ni. A hmu tlai tur a ni lo, a ti thei, a ti ve thei tawh a ni. Hmasawnna kha a kal bek bek a, inchher chhuan a mipuiah rawn lang thut lo mah sela, kha khan kan economy-ah nghawng lian zawk a nei ang a, kan inrelbawlnaah nghawng lian zawk a nei dawn a. Vawinia kan Minister te hmalakna hi anmahni han la sawi dawn tho a, han sawi vek chu kan chak viau na, an hmalakna hi duhawm tak tak rah rawn chhuah tur hi awm teuh a ni step by step in. Mahse mipui a rawn chhuak mai thei ang chi a, tu emaw contract va pe kha khawi emaw tih kha a ni lem lo a. A bul thum atangin kan ram hi siam that a ngai kan tih thin a kha tunah hian thuah fai mek a ni. Vawinia hian as a mla angin thu ka sawi hran lo a, vawinia hian party PAC member ka nihna angin ka sawi a ni a. Party hi pawimawh. Party kan nihna hi changchawiin mahni hamthatna emaw hetiang zawng hi ti kan awm lo viau, kan hmu mang lo, a lawmawm ka tih rual khan kan lo tih palh chuan he kan beisei rama hi kum thum tal hi kan inhruai viau loh chuanin. Sorkar hnathawk kalphung a ni emaw, department hrang hrang kalphung a ni emaw, department amalgamation ni mai maiah pawh sorkar hnathawk association in mahni hotute phalna la lovin Chief Minister an hmu thiang, an rawn kal mai. Kan Minister te an hmu mai mai zel. A ho lutuk heng te hi eng association pawn min rawn hmu dawn mahse i lo entertain lovang u. An tih tur hmasa ber chuan immediate superior hnena thlen a ni. Chung zawng zawng an grievances a lo enkawltu an neih tawh lo tawpah a Minister leh Chief Minister chuan kal chauh ang. Opposition tena min khelhna tam tak te hi chu an thiam sa nia, an tih thin sa nia an rawn ti dawn. Khang ka thawk leh khatah kan hruaitute hian an tlin vek bik lo, an ti vek thei lo. System a collapse ang. A collapse thei lohna tur tawkin theipa tawp an hrual mum laia hi ei eng nge ni dawhtheihna nen lo nghak hram hram ila rorelna tha Sorkar tha, mipui innghah ngamna leh innghahna tlak, rin tlak ni bawk si hi keini ho hian kan la din mek a ni tih hi pawm ngam ila, vawinia result kan la hmu nghal thut rih lo thei e. Amaherawh chu kan tanna ngaia kan tan tlat chuan Pathian zarah, kan thawhhona zarah he ram hian hma a sawn ka ring tlat a ni tih kha ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. Awle, ngaihnawm khawp mai. Nichin khan thusawi State Day of Prayer Committee atangin An lo thleng tawh niin ka hria. Tunah thusei turin lo sawm ang. A hmasain tho leh Isua Krista leh State Day of Prayer aiawhin chibai kan buk cheu va. Kei hi Zoherliana ka ni a, nikum lamah khanin hetiang hunah bawk hian kan rawn kal tawh a, ka thianpa Pu F. Lalmalsawma nen hun duam tak kan hmang tawh a, hei vawiin ah hianin thian eng nge ni pathum kan rawn kal a, introduction kan pe lawk ang a, hun kan hmang rei dawn lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Umm Pi Zothanmawi an pahnih khan han ding sela, aw ani hi Pi Zothanmawi nia Pu Andrew Lalherliana nupui a ni, chuan kan thianpa hi Pu Lalbiaksanga a ni e. Umm kha. Darkar khat chuang thu kan han ngaithla kan rawn thleng tlai deuh bawk nen loh thei lovin hei kan pi phei hi chu kut te lo beng a zpm ve a zpm ve meng tih pawh kan hloh pui kan lo hlauthawng ti tih a hei hun tha tak mai min han pe a a lawmawm kan ti hle mai tih kha kan sawi hmasa duh a chuan kan mla zahawm tak te leh party hruaitu zahawm tak tak te Vawinia hian in zavai hnenah lawmthu, hetiang hun min pek avang hian lawmthu kan han sawi duh a ni. Mnf ah ram mipuite an beidawng a, Congress ah an beidawng a, nasa takin ram mipuite kan tawngtai a, min au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che tih behchhanin Chuan nangni hi vawinia hian Lalpan min pe ta a ni. Chu thil ropui leh inthup chu in ni em tih hi vawinia hian lo inbih ula ka ti khawp mai. Tuna kan thusawi te pawh kha inteh nan lo hmang ula, a ropui ka ti kan thu ngaihthlak a kha. Khati ang tak khan he sawrkar hi inkal a nih chuan Pathianin kan tawngtaina a chhang a tih theih dawn a ni. Min au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che a tih chung ang chhanna chu in lo ni thei dawn a ni tih hi vawinia hian infuihna angin kan sawi duh a. Tin, kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma hi Lalduhawm tak a nih theihna tur hian nasa takin umm Pathian hnenah kan kun a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuan hei State Day of Prayer hi nikumah buatsaiin a lo awm tawh a, chuan hei kuminah a vawi hnih nan kalpui kan han tum leh a ni a. District Headquarters hrang hrangah chutiang chuanin tawng he tawngtaina hi buatsaih tum niin a campaign tur te chutiang chuan kan zin chhuak a, nasa taka hmalak a niin tin chu mai bakah chuan khawp tinah he tawngtaina hi hman a nih theihna turin tan kan la a, tin chumi mai piah lamah zo hnahthlak khawvel hmun hrang hrang awm te pawh hemi ni hian Ram leh hnam tana kan Pathian au tur hian chutiang chuanin kan inchah mek a, hei ka ka hma thu hi kan chairman a nia Doctor Rev. Doctor K Thanzava ani hian sawmna video clip te pawh chutiang chuan enge ni a siam a, chung te chu kan thawn darh dawn a ni, khawvel hmun hrang hrangah tih kha kan sawi duh a ni. Vawinia hian kei hi rawn kal tur ka ni lo a, party office ah chuan min kal tir tawh su ka tia kan hotute nena hnenah ka ngen a, ah enge ni Rev Lalramliana ex moderator kha rawn kal tur a nia, amaherawh chu ah dam lohna avangin a rawn kal thei lo va, hei last minute ah ah Pu Rovan ah tlawm ngai mai teh min tia hei kan thian pathumin kan rawn kal a ni a. Chung lampang remruat ni te pawn kan hria a, vawinia hian thu khal deuh hlek pawh in hmaah hian sawi a ngaiin ka hria. He State Day of Prayer hi a nihna takah chuan in ta a ni. Vawinia in hei laia in hma campaign a rawn kal tur pawh hi kan ni chiah pawh hian ka hre lo maw? Chief Minister Pu Lalduama initiative atanga chutianga he thil hi enge ni lo piang a ni a, chuan kan Chairman pawh sawi ang khan Rev. Doctor K Thanzava hei ka hma thu in hotu pa a ni a, tin Working Chairman pawh kan Minister Pu F Rodingliana a ni. Chung ang te chu ni a, hei a buaithlak em em mai lehlamah chuan a hranpain Organising Committee kan awm a, sawrkar hmalakna ni lo ve kan tih lawm lawm pawn Zoram mipuite hian zpm ta lawm an ti tlat mai ni. Sawrkar hmalakna lawm an ti a. Tin, he State Day of Prayer hi hei keini ti mai ila, eng party mah kan awm lo va, Pathian mite hian an ngaihlu em em a, tin Kohhran hian a ngai ropui a ni tih hi kan sawi duh a ni. US ten enge ni US Congress ina a pass angin chutiang chuan National Day of Prayer ten lo nei thin a, maw May Thursday nilai thawh tan Hmasa berah chutiang chuan kum tam tak kal ta tang tawh khan an lo nei thin a ni. Chung ang te chu mi hian, Lalpa mite hianin kan it ve a, chutiang ang chu kan ramah hetiang hian kan han nei thei ve tur ang hi kan lawm kan lawm em em a. Chuti a nih mek lai chuan a lehlamah a sawrkar chelhtute hi Enge ni hetah hianin ṭan inlak leh zual hi a ngaiin ka hria tih hi vawinia hian ka rawn sawi duh a ni. Chuvang chuan he State Day of Prayer hi a nihna takah chuan a tisa zawnah ringawt pawn political brownie points han score nan maw mipui rilru han hnehna tur atana campaign na tan pawhin hmanraw ṭha lutuk a ni. Hai rual a ni lo. A thlarau heh huh lo pawn maw hemi hian zpm party hming hi A ti tha. He ministry pawh hi kohhran maw thlirna zawn atang pawn chutiang chuan ah enge ni hei hianin mipuite ah khatiang ang zawng khan positive takin a tha zawngin thu a sawi a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chumi piah lamah kan sawi duh chu vawinia hian ringtu kan ni a maw hun ka hmang rei dawn tawh lo ania. Modi te Amit Shah te good points a ti mai la, an good book a awm ai chuan vawinia hian engkim siamtu vawngtu awptu chungnung ber maw Pathian mita chuti anga ah enge ni good book a good book a kan awm hi a duhsak kan nih hi pawimawh a ni tih hi vawinia kan sawi duh a ni. Chuvang chuan Hallelujah. Chuvang chuanin vawiinniah hian haw u maw Zofate hi he niah hian inlungrual takin chutiang chuan kan Pathian nung Alpha leh Omega a bul leh tawp engkim siamtu vawngtu hnenah hian i tlu lut ang u. Chutiang a nih ngat chuan thinlung leh tih tak zeta Thlarau a inpum khat a inlungrual a, Lalpa hi kan au a nih chuan engvangin nge kan ram hi kan kan lo vang? Administrative reform kan tih ang zawng zawng pawh hi maw Lalpa hian a thiam em a tak tak ah? Chuvang chuan finna maw chuti ang finna thuk tak ril tak te pawh hi kan hruaitute hi Lalpa hian a pe thei a ni. A tawpna chuan Sorkar project hrang hrang te kan hria, NLUP, SEDP te kan hria, amaherawh chu chung chu vawiinni ah hianin enge ni ram tana khatia anga han sawtpui tak tak hi awm thei lo. Vawiinni ah pawh hian ka ti tho, nangni pawh hianin chutiang chuanin enge ni khatiang flagship program ania khatiang kha han kalpui ila. Lalpa ah hian ring enge ni Zofa te hi kan tlu lut tak tak a nih loh chuan awmzia awm tak tak dawn lo maw? Policy tha tak tak te chu neih theih maw? Amaherawh chu chuti ang hlawhtlinna tih puitlinna chu Lalpa kutah hian a awm a ni, sakhaw dang betu dang ang hi kan ni ve lo tih hi kan sawi duh a ni. Chuvang chuan Pathian chungnung bera mithmuhah hian maw kan tling phawt chuan Ani chuan engkim hi hmanruaah hian kan ram siam lenna tur atan hian a hmang thei a ni tih hi vawinia hian kan sawi duh a ni. Chuvang chuan theihtawp chhuahin hemi ni hian eng nge ni a unit, a party ang pawn, a block ang pawn, in group, in political eng nge ni khatia ang WhatsApp group angah pawh chutiang chuanin eng nge ni sawmna te pawh theh chhuak chur chur teuh tih hi vawinia hianin kan chah duh cheu ni. Chuanin. Pi Zothanmawi kan coordinator in lehkha te a rawn sem anga, chumi zawh chuanin hei Pu Biaksanga hi, Pu Lalbiaksanga kan thianpa hi tawngtaina min hmansak turin tawngtaina nei lova han tinsan ringawt cheu kha kan enge ni kan hreh deuh a, chuvang chuan ani hian tawngtaina rawn hmang se a tha ang e. Tunah Pi Zothanmawi kan sawm ve leh lawk ang e. Umm. Mipui sawrkhar siam tura ram leh hnam tana thawktu zawng zawng te State Day of Prayer hmingin chibai ka buk cheu a, kha kan hotupa khanin a sawi tul ang kha chu a sawi tawh a, hei hun te pawh a kal a, chuvang chuan hei hun hi ka hmang rei dawn lo va, vawinia hianin. Zpm party a kan hruaitute hian he hun hi min rawn hmanpui ve na tura sawmna lehkha hi kan chairman hnenah kan hlan ang a, hetah hian programme kha a awm bawk a, tin helai hianin helai hian hei batch kan siam a. Kan OB ten hei hi khawngaih takin a ni ah khan min lo vuah sak sela, tin hei ih zpm a kan mla te lehkha hi a bik taka sawmna te kan han siam a, kha Pu Muanpuia te pawh khan min lo dawn sak ang a, tichuan hei hemi ni hi kan sawi ang khanin umm party ta bik Kohhran pawl bik, eng emaw pawl bik ta ni lovin kan zavaiin party hrang hrang te, kohhran hrang hrang te Pathian hma kan inhlanna tur ni a ni a. Chuvang chuanin ih chuti laiah chuan amaherawh chu hei thil pakhat chauh kan sawi duh chu aw ka pu lo thu mai erawh kan sawi lawk ang e. Ih hetiang hun ram pumpui mai Lalpa hmaah Sual thupa chawi a lawm thusawi a tawngtaina hman hi tun hma tang khan tawngtai pawl hrang hrang te tin Lalpa tana mi thahnem ngai te hianin neih hian lo duh thin a, hma pawn lo la thin a ni. Amaherawh chu Pathian hun ruat zel hi a awm a, hei zpm sawrkharna hnuaiah hian Lalpan tiang hun hi a rawn hawng ta tlat mai a, a kan Chief Minister te kan hotu te Ah inhawn vang te pawh aniang Lalpa hun ruat a lo thleng a, chuvang chuan nichin a Pu Zoheran a sawi ang khan hei zpm phei hi chu ih nangmahni party ta bill a ni lo a, chuti chung chuan neitu chan changa in thahnem in rawn ngaih hle a ngai a ni tih kha kan han sawi duh a, tin hei ih tuna kan ram hruaitu kan Chief Minister Pu Lalduhawma kan Chief Minister duhawm tak Pawh hianin hei kum 30 zet chuang Pathian manifesto tia a lo vah vaipui tawhna chu tunah hian Lalpan he manifesto hi tihpuitlinna hun a pe hi a ropui em em a. He State Day of Prayer tawngtaina hi chawmil tihhlawhtlinna tura hmanraw pawimawh tak a ni tih kha nangni party hi chuan lo hre chiang leh zual teh u, tan lo lat leh zual teh u tih kha vawiin e kan ngen na a ni e. Aw hei hi khawngaih takin Pi Masangi kha a awm em le? Hei kan mla te leh kha leh batch te hi min lo sem sak turin ti hian Pu Chairman ka dah mai nge aw, ka lo awm e. Pathian hmaah kunin tawngtai ang. Hallelujah Amen Lalpa kan Pathian kan Pa min hmangaihtu hei vawinia Lalpa i remruat lo lang in kan ram Lalpa siam tha turin kan ngaihthlak tak ang khan. Lalpa nang chuan ram hruaitute i ruat thin a. Lalpa tu hnunah pawh hian kan ramin a mamawh tak nia kan lo beisei. Lalpa hei ka ngaihtuahna te pawh a kal let a. Sangni 18, October ni hnih, Lalpa he zpm party ina an party office a Lalpa tawngtaina awm ni kham a, an an ruat a Lalpa kan va kal ni te kha Lalpa ka rilru a rawn lang a ni. Chutiang chuan Lalpa a party mite leh ram mipui te pawn a Lalpa kan ngenna Lalpa min tih hlawhtlin sak nia kan ngaih. Lalpa tuna sawrkar thar kan han hmuh tak avang te pawhin lawmthu kan hrilh che a. Nimahsela Lalpa he sawrkar hi Lalpa nangmah an inngah tlat hi ngai a ni. Lalpa nang chuan nangmah innghat tur khawvel thil te, khawvel thiamna te, khawvel finna leh hausakna te innghat ni lo Lalpa nangmah innghat tur i mi i zawng a. Chutiang ang chu Lalpa an nih beiseiin tiang hian Lalpa mipui pawn kan thlir a ni. He sawrkar Lalpa i remruat a ni ngei em kan hriat loh hi Lalpa i kutah kan rawn hlan e. Lalpa an tram ten hmang zo vang a, chutah chuan Lalpa i ruat an lo ni ngei em tih chu Lalpa a la lang chhuak dawn. Vawinia pawh Lalpa thu tha tak tak kan ngaithla. Kan thu ngaihthlak te kha Lalpa beng lehlam a lut a, beng lehlam a ral mai lovin Lalpa a party pawh kan in en letna tur hmanrua ni tenan mal min sawm sak turin kan dil che a ni. Lalpa a Chief Minister ber atangin a Cabinet te, Lalpa party a hruaitu awm zawng zawng te, mipui mimir te pawn Lalpa khawngaih takin in let nana kan hman theih nan mal i sawm ngei turin kan dil che a ni. Kan ram hi Lalpa a dam lova, Lalpa tihdam kan ngai. Khawngaih takin Lalpa, i mi ruat te hian Lalpa nangmah ṭihna nen, nangmah dah hmasakna nena Lalpa i ram hi an hruai theih nan i Thlarau Thianghlim ṭanpuina kan rawn dil e. Isaia bung 26 chang 13 ah chuan Lalpa ti hian kan hmu a, Lal dangte pawhin kan chungah thu nei tawh ṭhin a, nimahsela i ṭanpuina in i hming kan lam tawh ang, ti a ni. Lalpa, i tanpuina i hming lam hi kan duh a ni, a thlawhna i hming lam kan duh tawh lo. Kohhran ho te pawh Lalpa i tih harh kan ngai. Lalpa, kan hma lawkah hian chumi tan chuan State Day of Prayer hun kan hmang leh dawn. Lalpa, mak takin kan lo beisei thin he sorkarah hian Lalpa rawn hlawhtling a. State Day celebration kan neih thin te hi Lalpa zawi zawi a, he State Day of Prayer ram dang te pawn Lalpa kan ngaihthlak tawh ang khan Tawngtaina ni a ram pum huapin kohhran hote leh party hrang hrangte inlungrual a Lalpa, nangmah auna ni atana Lalpa an hman thin anga Lalpa hman ve kan duhna Lalpa nangman he sawrkar kaltlangin min tihhlawhtlin sak kan lawm e. Khawngaih takin Lalpa he hun State Day of Prayer hi a nih dan tur ang taka kan hman theih nan i thlarau thianghlim awmpuina kan rawn dil a ni. Lalpa, kohhran hrang hrangte inpumkhatin Political party hrang hrang te pawh inpum khatin kan ram dam lo hi Lalpa a dam theihna tur atana inlungrual a, mi au la ka chhang ang che tiang a Lalpa nangmah auhna ni atana kan hman theih nan mal min sawm sak turin kan dil che a ni. Sipai lammual hun kan hman tur te, District Capital hmun hrang hranga Lalpa hun hman tur te, Lalpa khaw hrang hranga hun hman turah te i thlarau thianghlim zalen a lo thleng se kan duh a ni. Chumi tur chuan Lalpa kan thinlung i lamah min hawn sak turin kan dil che a ni. Hallelujah vawiin hian Lalpa kan fak che lawmthu kan hrilh che a, hun tha tak mai min pek avang hian Lalpa i hming kan fak a, i thlarau thianghlimin Lalpa nangman min hruai zel a, he sawrkar pawh hi Lalpa Mipui sawrkar a ni tih in hria a, he ram dam lo hi Lalpa tihdam a awm theihna tur atan i malsawmna Lalpa kan rawn dil sak e. Engkim i ropui nan Lal Isua Krista hming thianghlimin kan dil e. Amen. Hun kan hmang rei tawh deuh mahse ti hram hram ila rei lo te minute sawm. Leh tlem kan la hmang leh tur a ngai ila. Hei tunah hian report i inthlan kan zo chauh a, hei Election Committee atangin Assistant Secretary Pu Lalbiakngheta hei kan Local Council leh Village Council inthlan hei report tlangpui pe turin lo sawm ang. Pu Chairman, kan President leh kan hotu dangte hei hun a kal viau tawh a inthlahrun awm khawp mai a, amaherawhchu programme a lo awm si a an ti hram ang a, a zawng zawng phei chu hei naupang exam paper chhanna tluk zet a nia, chuvang chuan. A detail a kha chu kan ti lo mai ang a, khitah GS dawhkanah Municipalities leh VC GS dawhkanah kan thu ang a, a duh chuanin a copy te pawh in la ang a, chutiang chuan a kim chang zawk a chu i ti lo mai la, khaikhawmna tlangpui kan ti mai dawn nia, rei lo thei ang berin hun hman kan tum dawn nia. A tlangpui phei chu media lamah kan lo hmuh vek tawh kan ring a, chuvang chuanin kan hriat chak deuh a vote share te leh kum 2020 local body inthlan hunung ber atanga kan hmasawnna te tarlan kan han tum dawn nia. Aizawl Municipal Corporation ah khan Local Council 87 a awm a, chutah chuan zpm in Local Body Local Council 47 kan siam a, mnf in 20 an siam a, Congress in pariat, Independent in pahnih leh John Majority chak bik awm lohna kha Local Council 10 a awm a ni. Tichuan, Aizawl Municipal Corporation, AMC, ah hian seat, reserved seat leh general seat kha a vaiin 575 a awm a. Chutah chuan seat 306 kan la a, mnf in seat 157 an la a, Congress in seat 400 a awm a, an la a. AMC huam chhungah hian vote nuaih khat leh singa leh sanga leh 314 a tla chu chu vote awm zawng zawng atanga 64.12 a ni. Tichuan LMC, Lunglei Municipal Council, ah hian seats Local Council 24 a awm a. Chutah chuan zpm in Local Council pariat kan la a, mnf in Local Council pasarih an la a, Congress in Local Council paruk, tichuan drone majority awm lohna kha Local Council pathum a awm a. Seat hi General Seat leh Reserve Seat a vaiin 48 a awm a. Chutah chuan zpm in seat 60 kan la a, Congress in seat 43 an la a, mnf in seat 42 an la a, Independent in seat pathum an la a. LMC ah hian vote 29,917 a tla chu chu LMC huam chhunga Local Council vote awm zawng zawng atanga 70.17 a ni. Tichuan Village Council hi Undivided Lunglei District leh Undivided Aizawl District, AMC leh LMC huam chhung ni lo zawng Rural Area kan tih bik a kha a ni ta a. Han til Rural Area han til a khami khawpui pahnih Pawn lam zawnga kan local body te kha an ni a. Chutah chuan Village Council 144 kan nei a. Village Council 144 atang chuan zpm in Village Council 267 kan la a. Mnf in Local Village Council 122 an la a. Congress in Village Council 43 an la a. Bjp in Village Council pakhat, Independent in Village Council pasarih, Majority awm lohna drawn kan tih a kha Village Council 104 a awm a, seat hi Village Council 144 ah hian seat 2414 a awm a, chutah chuan zpm in seat 1155 kan la a, mnf in seat 744 laiin Congress in seat 407, bjp in seat 17, HPC in seat pali leh Independent in 87 an la a. Village Council ah hian voter nuaih thum sing hnih sangkua zanga leh sawmruk awmin chu chu vote tla zat percentage chu vote awm zawng zawng atangin 75.38 a ni. Tichuan vote share hi kan hriat chak kan han ring a, hemi Local Council leh Village Council a vote share kan neih dan party tin tena vote share kan neih dan chu hetiang hi a ni. Zpm in vote share 40.12 kan nei a, mnf in vote share 32.51 an nei a, Congress in 23.81 an nei a. Han sawi vek lo lawi la, Independent hian 2.99 an nei a, bjp in 0.48 leh a dangte hian 0.15 an nei a. Chu chu a ni a, tin kan inthlan ṭen hrim hrim mai 2008-a Delimitation Commission ina bial a siang dam lam hnu lamah khan han thlir ila. Tunah hianin, nia, nichin khanin kan adviser to CM khan a thusawi tir lamah khan a sawi a, mi in an sawi thiam em avang khan kha thil a kha a awih awm ta leh a dik ta tihna ni lova, chuvang chuan data a dawng ngai lo an tih angin data eng nge kan dinhmun tih a kha keimahniin kan exam fo kha a pawimawh em em a. Tun thangkhat lian chhung hian party pahnih kil hnih atangin kan inbei a, chuvang chuan vote share kha a sang lo thei lo a ni. An tla a ni maw, an tling a ni maw? Chu chu tunah chuan a inri tlat tawh lo, 2018 atang khan kil thuma kan inbeih takah khan vote kha a han pung hluai chuang si lo a. Chuvang chuan party tin structure te ruhrel te bik kha a awm si loh vangin kilthum atanga inbeihna ah vote share a kha khalai a kha a han lian lutuk thei lo ni tih te pawh kha kan hriat thiam a pawimawhin ka hria. Tichuan Local Council leh Village Council kan inthlanna Khua leh veng zawng zawng atangin zpm in khaw 330 undivided Lunglei leh Aizawl District bik a nih chu aw, ADC area a tel lo a nia. Chutah chuan zpm in khua leh veng 330 kan la a, majority awm lohna khua hi 138 kan nei a, a tam zawkah chuan zpm lead local body a kha a piang deuh vek tawh a ni kan hmuh ang khan. Tichuan mnf hianin Khua veng 34 an la a, Congress in khua veng 53, 53 an la a ni. Chu chu a tlangpui chu nia tichuanin 2020 atanga kan hmasawnna hi hei hi a dik chiah chiah thei lo anga, a dik chiah chiah chawp tur chuan hun a ngai deuh a, chhan chu Local Council kan han tih khan 2020 ah chuan Local Council, Urban Rural Local Body kha Aizawl ah chauh kan la nei a. Chuvang chuan tunah 2025 ah Local Council kan tih Urban Rural Local Body ah khan IMC leh LMC a tel leh tawh si a, chuvang chuan khalai kha kan chawk chhuak hman ta lo a ni. Engpawhnise tlangpui kan hriat thiam nan tiang hian ni ta sela, 2020 ah khan zpm in Local Council 37, Local Council seat 37 laiin Local Council pahnih kan siam a ni. Tichuan 2025 ah hian Seat 366 laiin Local Council 48 kan siam ta a ni. Chuvang chuan hmasawnna hi 36 a nih chu a na mai lo hle a ni, a percent zawng phei chuan. Tichuan VC a hi 2020 khan zpm in VC seat 208 kan la a, VC 38 kan siam a. Kuminah hian 2025 ah hian VC 1000, VC seat 1155 laiin Village Council 265 kan la a ni. Chuvang chuan tunge hmasawn a tunge tlahniama chu a hriat theiin ka hria. Tin, kum 2017 a zpm din a nih atanga kum khatna 2018 ah mla inthlan kan hmachhawn a, mipuite duhsakna changin seat sarih ah hnehna kan chang a nih kha. Chuvang chuan history kan en kan en chuan 1961 ah August thla ah Congress, Mizo District Congress din a ni a, October thla ah mnf din a ni a, a hnu kum hnih kum khatna 1962 ah Mizo District Council leh Assam mla inthlan a awm a, an arte lukawn ve ve a ni. Awle, ni rawh se. Kan zo tep e, i vawiina kan hun hman tawpna tur atan kan zpm General Headquarter President Pu Lalliansawta hlawm thusawi turin i lo sawm ang. Pu Chairman leh Lungrawlpui zawng zawng te chibai ka bu ka chu. Ka chanvo hi lawmthu a nia, minute hnih vel bak a ni lovang. Tunah khan kan ngaithla a, kan hre hrep a, tun VCLC inthlanah Pathian malsawmna kan dawng, kan sang ber a, a lawmawm em em a ni. Kan kum hi kum sarih chauh kan la nia, Mizo pa sawi dan phei chuan se en rual lek kan la ni. Chuti chung chuan party upa pui pui leh hlun pui pui kan lehthal a. Tuna an hmuh zat ai tam mah hi kan chhuhsak hlawm a ni. Chuvangin malsawmna kan dawng nasa i lawm ang u. Kan lawm em em a, Zoram hmun tina awm te zpm duhsaka vote min petu zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi a. Tin, election buaipuitu, election official zawng zawng te tluang taka inthlan kan neih theih vangin lawmthu kan sawi a. Kan inthlanna tha taka kal theih nana thawhhlawk tak MPF te chungah pawh lawmthu kan sawi a. Rim taka thawktute, kan block hotute, kan unit a mi zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi a, tihian kan ram tan theihtawp chhuahin kan thawk ang a. A tling zawng zawng te tuna party hran atanga VCLC rawn siam te pawh kha inchungah kan lawm a, pheikhai rual taka thawk ho turin kan sawm cheu ni, kan lawm e. Awle, kan hun kan hmang zo ta a, kan vaiin dingin Lal tawngtaina sawi la kan thin dawn a ni.